Liu Xiang chu room chhunga yawna dol enin atrapa a suangtuahna ate chuan chan chhuak tu tura yawn ron kal lai bak engma alang mol lo chu atak emoti in an tlan pheya alain ra sual zui ma se bingli chuan atluna tur alo veng man hlau mai bingli chuan ei tur tharlam tak aron ken sak hi lo ni in ma se Liu Xiang chuan engma a ei du bok si lo bingli chuan ama ta na thazok tur ati sak nia in soin athisena 9 frost blood te chu apuak tarani chuan ama chau ni lo abul hnaya mi zong nen an thi pha don thu le heta a chuan an thi lo tur thu alo hrila yon nen anin hmule theido dem ti chu Liu Xiang zona poibo berania 9 frost palace elder ten 9 frost blood control dan an zirtir tur thu bingli chuan alo hrila chumi control dan thiam tura practice le zoldo taka nga mai chu ati thei tur chhun ani thu a hril ngal bok suti lai chuan ninglu le ning suang te ron kalin Liu Xiang en kol tu tur an ni thu an ron soi tlat mai bingli chuan en kol tira lo phal o zong lo yusa bingli te aya senior ron kalin ama order ani thu alo soi mau mai si bingli chuan za tak chunga chi bei bukin Liu Xiang ril runat wanga 9 frost blood apua lo nan ama in en kol se a that thu an hrila yusa chuan Liu Xiang taksa an en dikte teya ta chuan 9 frost blood lan chua lo nan fire retribute medicine thatak an hmangti a hre theya chuta tang chuan Liu Xiang pasal chuan skills thatak anei ti a hre thiam ngal bok bingli chuan yusa hena 9 frost blood control thiam tir tur chuan ama in arem ti masak angai thu alo hril leya yusa chuan a chhung rila hmangaih na tlat chu ti ngai na lo ti hria ti theidan tur chhun niarin heartstone a phor chuak ta mi mai le heartstone hi thinlung chhunga hriat reng na zong pei bona stone thatak ania bingli chuan papet ang lekani dona wangin alo hnial ngal Liu Xiang poin chu tiang chu adu hau lo yon theihmil adu lo thu an hrila ma se zia chuang si lo yusa chuan stone chu hmangtan ta theile theiloin yon ron kala a chan chua tur thu a soi tok yusa chuan an na chu fit sang khat chuanga sang kha mina hual vela vurthli atle reng bok nen ram sakol tam takan la zui mina zengtan an na hmun chu thlen thei ani don lo ti a soi ngal van neya siamin chung te chu ron paltlang po ni se ziu han pa le sa hian ralveng turin taka alo siam tur thu a hril zuya yusa chuan a hna tho chhun zom zelin a thin lung chunga hriat reng na zong te chu pei fai vek atum ta ani a hriat reng na ti bo tur chuan thachan vevel nga angai dona wangin fim khur taka en kol hlom turin le a thil nei sa zong te chu tiral turin ninglu le ningsua te hna chuan an hrila ma se bingli ngen na pom sakin akuta Liu Xiang chu turin a ruatta ani Liu Xiang chu ni kho hreloin box of frost blood chhunga da ania a hriat reng na te chuan nun hlui fang kualin chu atake motia ziu han palace ten an man to boxi a hrethiam lo hle a suangtuahna chuan yon hian suikhian u adu hle thina suikhian u chu apa fanu chuam ni in thilpek po adong tambik thin hle Liu Xiang ero chu apawar thiam ve theilo awangin anda hnuai hnung hle thin yon le Liu Xiang te hna chuan imperial city lama apa nen an zin kong te le fengji mountain chungchang te hril hloma an ni ero chuan chu tiang chu an hmu phak ngai reng lo yon chuan an chhung kwa chu family run ani laya kil khata alo bi ruk dan te chu angai tua zong ringot poin atha la phur der theya thil thlen dan po hriat nei mu mal lowa abi ru mai chu suikhian u chuan alo ngai ne pin phubalak ngai na po a lo thu alo hril mau mai yon lungai taka a lai te chuan ala hau zui zel boxi
an chia hlo pakhat chuan chu family te nen inneih tura contract an sign tawh thu soin Chu Xing Yun hena chuan a pasal alani tur thu aron fil tlat mai le Chu Xing Yun chuan pasala anei du lo thu alo soina samai chuti lai chuan Liu Xiang ero chuan anei du thu alo soi ve thung Chu Xing Yun chuan mitangkai lo pahni anin nei don ani chuti na lo musit hlom hlea Chu Xing Yun le Chu Xing Yun te tlan dun lai te chuan an hnung lama thei to pachakin alo zui ve zel hloma chuti lai chuan yusa in atan tirna frozen chhunga khan alo dai mai chung lai te chuan pon lama yon le Chu Xing Yun dun lai te chu hmuin thei top chuin a awa ma se an hre thei bok si lo box of frost blood chu apuak ke don tan nia hriain yusa chuan rang taka eldar ho te ko turin bingli hena thu apea bingli point signal pe chuakin susi le yulong te an ron thleng ngal susi chuan an en chianga ice jet man mai chu thil thaber ni in a hretoa ma se yusa chuan chu tiang ice jet mangtur chuan imperial empress chau lo tan chuan phal ani lo thu a soi boxi Liu Xiang power la chu a chak tel to bok nen yulong chuan 9 star snow lotus man a that tur thu alo soi chuak le hlau mai 9 star lotus chu an ram chhunga enge mozat an bok nen yusa point a ol samin a thadon riawin alo hria ma se yulong bok chuan spell cast chhunga reidona wangin 9 star snow lotus a po athar thatak lo chuan a chel reidon lo ti alo hril ve le ngala yusa chuan order chu ngalin bingli le susi ten 9 star snow lotus an ngai venanga ama le yulong ten Liu Xiang an buai pui thungang thachan ve nuwa imperial empress a training na tang aron kir le dona chumi mange ya an thozo manangai don ani bingli le susi te chu 9 star snow lotus zong turin an chuak ngala 9 star snow lotus omna chuan snowy ruam vur changpat an ti mai ang thin hi alo teuh hi lo ni in chung ho te chu ramsa hlo tak le lian tak an nia ma se an ni ang power chak tak tan chuan har salutuk lem lo tha chimi thei an ni thung chumi hu chuan 9 star snow lotus tu ron chuakin susi chu aron beizui ngal bingli chuan a power aron mang chuak vea vur khon mangin atuam tamuk mai susi chuan a power chak tak mang chuak ve lein 9 star snow lotus chu tereu te a achanga an man theita ma se pahni dang an man belalanga ya wangin muang chang man an ni hau lo chuti lai chuan Liu Xiang omna 9 frost blood box chu a chiat mai lo nan yusa le yulong te chuan thei top chuin an power nen an lo veng ve reng bok Liu Xiang suangtuahna chu naupan la ya kir lea ta chuan Chu Xing Yun le yon te nen hide and seek game an lo khel meka yon chuan mit tuam chunga azon na lama chongzian local mek chu avasu pal hlau mai chongzian thupek angin guard te chuan an soi satan ngal mi a Liu Xiang chuan apa hena yon chunga engthil ma ti lo turin ngen ve ma se omzia omlo Chu Xing Yun point guard te hena a thu lowa khoi lo turin a hril ve ngala ma se chongzian chuan Chu Xing Yun chu hruai sonin a soi saktir ta hrek mai a hnuwa yon tlan pui turin le ei tur pe turin Chu Xing Yun aron kir le a yon point a thil lo ken chu alak sak du bik ta hau lo a hnuwa Liu Xiang ron kal ve le in ei tur bok chu aron keng ve le a chu ero chu lak sakin hlim takin an eya chuti lai chuan Chu Xing Yun po aron thleng ve hlol mai yon le Liu Xiang te hlim takan dun lai chu hmuin ril runa tak chungin akal san hlomta ani Liu Xiang chuan a unau nu in yon du da taka a hnar lai te chu a en tharenga Chu Xing Yun chuan guard ten an vuak le tur thuin vo khan ma se yon hian ngai dam dilin a thin a ti rim to lo tur thu nen a thlem ve bok ma se Chu Xing Yun hian voisom a kuta tuar chuak thei ani lo chuan ngai dam lo tum hau si lo yon chuan ngam lo viau ma se adu angai miau bok si
Sui khian u chuan aron etek tran ha la thei top chuain aloin veng vea ma se tek tla chu hlawin a khur che ngal der hei hi an in rok ani lai khan tek atlak na sat em wanga hlawani nge nge Sui khian u chuan doi zet pa ti in ala ko zuya yon po in chu tiang em a hmuh sit na chu tuar har ti hle Sui khian u chuan a hmaya ala ben sak zuya Liu Xiang po in sum thei to lowin aron tong chuak vea nimin loka kut an thak na hliam po ala dam lo thuin alo chan ve ngal Sui khian u chuan voina tang sui familia ron kal to lo turin a hril mak mai yon po alo kal to lo tur thu hrilin atlan ho ve ngala chumi hnu chuan Liu Xiang chuan ril runa tak chungin engwanga yon chunga tianga hinge ani an zota ma se Sui khian u chuan falak mai ani thuin alo soikhum hrek zok si atuka Liu Xiang chu family house lama yon muturin avakala ma se mi te chuan a in son to thu an lo hril tlat mai le in lama akir le hnu poin aril ru ati chomol zowa mi te chuan mimol ang mai in an en zui to bok chu yon a hmun berna di in khamini atang khan apui tling a hmule to ngai lo ani kumenge mozat liam hnuwa yon chu ron kir le in Liu Xiang chu inneih puya aron soma Liu Xiang po in chuan lam siam kwal loin alo pom ve ngal bok yu sa bingli le yu long te chuan 9 star lotus chu 9 frost blood energy hipnan an hmangtan ta chung pathum te chu light of star moonlight le light of aurora hmanga blessing an ni nge an be sei le tum ang aya ma a 9 frost blood chu aron chuak ta thut mai le rang takin an power nen an veng ngal thuaya Liu Xiang suangtuahna pok ron lang le in apa in adi riam dan te bingli bum na te hmuin atopa ama nge in yon ata ani lo ai chuan ti in athat mia mai le lungai takin atap chiama ma se tanpui thei tur reng an om talo ani